June ni 13 Inrinni kan lo thleng leh ta a, tun tumah chuan kan tih thin angin Puitling Sunday School Pathiannia kan zir tur enlawkna hun kan hmang leh dawn a, tun tumah hian zirlai 21na thuhriltu bu thuma hruai thenkhatna kan enlawk dawn a ni. Tin, zirlai enlawk pah hianin tunlai kan boruak a kan vei zawng te pawh tarlan kan tum leh dawn a ni. Kan sawi tawh ang khan zirlai kan en lawk dawn a ni a, chumi hma chuan thuma hruai han nei leh zawk kha kan duh deuh hlek a, hei lockdown te kan han nei chho leh a, covid 19 hri leng avangin Zoram leh khawvel ram pum te kan la buai chho mek zel a, chutiangah chuan thil hrang hrang ngaihtuahna te, chanchin thar te a rawn leng kual nasa a, Hei mi thenkhat phei chuanin Mimi i nge dik zawk Frederick-a tih ang chi te pawh kha lo khaikhin tawk te pawh kan awm a, a chhan chu Mimi khanin a lo luh ngei ngei a ngai tih ang zawng te leh Pathianin min hrem dawn kan sim loh chuan tih ang zawng te khanin thupuan te lo nei tawh a. Tin, Frederick-a leh rawngbawlpui thenkhat ten ramria te daitheuhna te neiin Pathian hnenah te an tawngtai a, chutiang ang te a nih lai Karah chuan thenkhatin, Mimi khan a lo sawi dik zawk a ni, hei a rawn lut ta si a, tih te, Frederick-a te tawngtaina te an daitheuhna te khanin awmzia nei lo ta em ni? Tih ang chi te khanin kan rawngbawltute han cho tuah deuh zawng te, han khaikhin zawng ang te khanin thil kan kalpui deuh lek lek a, chung chu fuh lo deuh thinin kan hria a. Mimi thusawi kha a sawi lai pawh khanin I dim ang u tih te pawhin kei ngei pawhin thu ka lo sawi tawh a. A sawi zawng zawng kha a dik vek e kan ti a ni lo a, amaherawh chu Pathian thu atanga an dawn leh Pathian thu nena thil inmil a nih ve tho chuanin lo awih duak emaw lo hnawl ngawt emaw kha ti lo ila thutlukna te hi siam rang lutuk lo thin ang u. Engemaw thil chiang lo ang chiah hi chuan i nghak pe ang u tih khan kan inngen kha a ni a. A thusawi kha a dik reng a, a dik zel dawn a, kan sim loh chuan Tun chauh ni lo pawh hian thil dangte pawh kan chungah hian a la thleng dawn a ni. Tin, mi fel tak pawh ni ila, engtikah maw chuan kan thihna tur emaw kan hun hi chu a la thleng ve dawn tho a ni. Chungte vang chuanin chuti vaka mi mi kha lo va dahsan thar thut emaw pawh kha a ngai chuang lo a. A sawi a dik deuhna pakhat chu tuna home quarantine leh quarantine centre a awmte atanga Inkai darh kan han hlauh deuh na ang chi te pawh hi drugs leina tur, damdawi leina tur lo inpe tih ang chi te, zu an lo inho tih emaw zu an leina turin pawisa a pe tih ang chi kha a lo ni a. Sualna han ti mai ila tawngkam dang vak a awm lo a, anmahni kha an va sual ta bik e tihna ni loin Sual tia kan sawi thin te a lo nih avangin chutiang nena inhnamhnawih zel te chuanin a ti punlun ang zawng te khan min han ti ralkhel leh deuh thin te kha a ni a. Khang te kha ti lo vek ta ila chu sual hi sim tlang ila chu eng emaw kan buaina tam tak hi chu pumpelh thei dawn a ni. Khang te kha a ni a, thudik awm sa kha nihna chen a awm a, khami vang khan mi mi kha va dah san thar hluai emaw tur kha a ni chuang lem lo a, Fak loh tur pawh ni chuang lo a ni. Tin, Frederick-a ten tawngtaina kha Pathianin a chhang lo em ni? Amah hi lo rintlak lo em ni? Tih ang chia zawhna te pawh kha thil chuang tlai tak mai a ni a. Anni in theih tawpin kan ram kan him theih nan Pathian hnenah an dil a, mahni hreawm pawh pawisa loin tiang khanin an zin chhuak a, Sri Lanka-rah te pawh an tawngtai a ni. Kha kha Pathianin kan duh dan leh an duh dan ang diak diak pawhin a rawn chhang bik lo kha a ni mai a. Khami vang khan an tawngtai leh an thil tih kha A chhe ta vek leh awmze nei lo te, Pathian ina ngaihsak lo leh rawngbawltu lem anga han chhuah dawn dawn ang chi te kha thil a fuh chuang lo a, keini pawhin thil tam tak kan dil a, chutiang chuan a rawn thleng vek bik lo a ni. Pathian hianin chhan dan leh duh dan dang hi a lo nei ve bawk a ni tih te pawh kha hre ta ila, chutiang ang a nih avang chuan kan rawngbawltu te kha en hniam emaw Ngawt chi kha a ni lo a, tin tihdam hna te an ken tel avang te pawhin han dahsan bik a an thusawi apiang za za han awih bik ngawt tur emaw pawh kha a ni chuang lo thei a ni. Ka sawi awmzia in hriatthiam ka ring a, thenkhat chuanin thu chiang chiah lo deuh pawh ni sela tu emaw kan rin zawng sawi a nih chuanin Bible in engtin nge a tih emaw Isua in engtin nge tih tih lam ngaihtuah tawh loin khami sawi apiang kha Bible a thil chuang ai pawhin kan dah pawimawh leh thin a, kan lo ring zawk leh thin a, enfiah loin zir chiang loin khang te kha a pawina a ni thin a. Chungte avang tak chuan a nia, engkimah hian Thil chiang lo a awm chuanin ngaihdan chin tawk hriatthiam a, thutlukna mawlmang taka huai taka siam ngawt te hi a rem lo a, a lehlam lehlama thlir tawn a ngai fo thin kan tihna chhan kha thenkhat chuanin khatiang te chuan Pathian thu ah nunpui thei nang a dawi aw lutuk te kan han ti deuh ngawt na a, amaherawhchu hun hnunung chungchangah te pawh hian chiang takin Engmah hi a sawi theih lo a ni. A lo kal leh ngei dawn tih bakah hi chu sawi chian theih vak hi kan nei lo. A hun, a darkar tih te, mi thianghlim lawr hi engtik nge lo thlen dawn, kum sang rorel hi tute nen nge Isua hoin a mi leiah hian em ni khang zawng zawng kha a buaithlak a ni. Bible in chiang taka a sawi kil kel loh te a lo ni a. Thlarau var hrilhfiah ten lo awm a nih chuan kha chu kan va sawi theih a ni lo. Chungte avang chuanin huai taka chutah chuan Isua lo kal dawn han tih ngawt te kha A remchang lo e kan han ti mai kha a ni a, Pathian thu kan awih loh vang emaw, kan dawih vang emaw kha a ni lo a. Rin mai tur chi chiang sa a awm a, chutih rualin thenkhat hi chu thu khuh deuh an sawi te a ni a, chhut deuh ngai te, thlaraua a hrilhfiah te chauhin an hriat theih te a nihna chin a awm a, chutah chuan keini zir chiang mang lo leh Pathian atanga pawlna pawh dawng loin a a ni e, tawngpawng lo tih ngawt theih loh chin kha a awm e kan tihna mai a ni. Tin, chumi bakah chuanin rilru a han awm leh deuhah chuanin hei tunah te pawh min luhchilh chho zel a, mi za chuangin kan han kai chho ve ta a ni a. Hetiang a nih laiah hianin sorkar han dem mai te, thil tul lo a sawt lo zawnga mi ti thlabar zawnga chanchin duk dak vak lo leh dik vak lo ang chi han theh darh kual ang chi te pawh hi kan awm thin a. Hriat hma te chu tute pawn kan lo duh thei a, Chanchin te pawh an rawn sawi te pawh kan ngaichang a ni thei e. Chungah pawh chuan keimahni kha lo thlaphan ngawt emaw, lo chi ai lo thlabar ngawt emaw kha awmzia nei lo a. Tin, ka hlau lo tia mihring mihrinna pawha lo cho viau pawh kha a sawt chuang lo a ni. A bul ber leh a pawimawh berah chuan kan hlauh loh chhana kha Pathian vang ni sela. Kan chi ai lohna chhana kha Pathian vang ni sela, chumi ni loa kan thiamna leh theihna te kan han hmanga kan hmachhuan a, kan finna nen ringawta kan kal chuanin he hri vang ni kher lo hian ei leh bar zawnna kawngah te, chhungkaw khawsak chungchangah te pawh min ti thlabartu, min ti chi aitu, min ti ralkheltu, min ti hrehawmtu heng hi thil tam tak a awm thin a ni. Chungah te pawh chuanin keini chuan engkim hi Pathian nen hian hmachhawn zel ta ila, awmdan chin tawk hriat tum ang u tih te kha kan sawi leh duh a. Tin, chumi bakah chuanin hei mi tam tak te pawn an sawi tawh thin a, he hrileng atang hianin ringtute pawhin inenfiahna tur tam tak kan nei tiin tehkhin thu ang deuh te pawn an sawi tawh a. Hei test hrang hrang te an han pal tlang a, chutah chuan result te an nghak a, a negative leh negative lo an awm a, a positive chu ZMC-a te dah phei an lo ni zel a ni. Keini pawh kan hun tawpah chuanin Pathianin min test dawn a, chutah chuan hremhmun lamah nge kan kal dawn vanramah kan positive dawn nge kan negative dawn tih te pawh kha rilruah zawhna a awm thei a ni. Tin, a dang lehah chuanin hei tuna positive kan han hmuh chhuah ang chi te pawh a symptom, a natna lang chhuak lo tih te a ni tlangpui a, pawn lam enah chuan hrisel hmel tak harsatna pawh nei lo kha an han test a, a positive leh tlat thin si a ni. Ringtute pawh kan inenfiah a ngai khawp mai a, thin a na. Pawn lamah chuanin rawngbawltu tha tak ang te, mi fel tak ang te pawhin kan lo awm a ni maithei. Amaherawh chu chhungril lamah enge kan dinhmun le? Engemaw sual zakkep leh thil Pathian duh lo zawng te hi kan lo kawl ru reng em? Khang kha nikin nia chuanin fiahin a awm tawh dawn a, pawn lama fai hmel puak si, fel hmel puak si, rawngbawltu that hmel puak si ang chi te kha a tawpah hianin hremhmun lama kal tur negative kha kan lo ni leh si ang tih kha a hlauhawm a, pawn lam lan dan mai ni lovin chhungril nun thlengin kan thianghlim a kan in uluk a, kan nun tha lo te pawh kha kan sim a ngai a ni tih te kha thuhmaah khan kan belh deuh a, Eng ti kawng zawng pawh hianin a chin tawk hria ila, Pathianah i innghat ang u. Kan lawm pawhin, kan nun pawhin, kan thih pawhin, kan lungngaih pawhin Pathian nen ni zel sela tih kha kan inchah thar leh a ni. Zirlai en lawk lamah kan kal anga zirlai 21na thuhriltu bu thumahruai thenkhatna tih a ni a. Hei thuhriltu kan han zir dawn a, Mi tam tak chuanin kan thu ngainat tak te pawh a ni awm e. A bung pawh a tam vak lo a, bung 12 mai a ni a, chang 222 a awm a, thuhriltu buah hian thalaite phei chuanin kan chhiar zin pawl tak te pawh a ni thei a, chutih rualin thenkhatah chuan thu ngai han sawi nawn ang chi te pawh kha a tam ve bawk a. Thuhriltu bu hi Kristiante ah rau rau pawh tlema thalai lampang deuh fuihna thu te awm avangin a thalai lehkhabu viau ni te pawhin an hriat a. Hebrai Bible-a Tanakh an tihah chuanin Ketuvim an tih thuziak te, writings, an tih zingah khanin a tel a, tin finna bu an han tihah pawh khanin an han dah leh bawk a. Chutiang ang chuanin finna thu mihring nun A thil thleng tam tak a hmu chiangtu leh hre chiangtu a dai chiangtu ngei nia ngaih ina a ziah a ni a. Pathian tel loa mihring nun hoh zia te, mihring ina ropuina te, hnathawh kan tih te, nawmsakna kan tih te, hlimhlawpna kan tih ang zawng zawng te, kan thlakhlelh thil ang zawng zawng te hi thuhriltu ziaktu hianin a lo hmu vek tawh a, chung chu engmah lo mai a ni a, Pathian ṭih mai a hi mi zawng zawngin a kan tih tura chu ni tih kha min kawhhmuh a ni a. He thuhriltu bu hi French Pathian thu thiam lar Ernest Renan a phei chuanin an dah sang khawp a, thu ngaihnawm leh zirtir nei tha Juda tena an phuah chhuah awm chhun a ni, a ti hial a ni. Chutiang ang khawp chuanin an lo dah sang a. He lehkhabu hian kan hun tawng mil mek thil tam tak min zirtir a, mihring khawsakna tura thil pawimawh tam tak min zirtir bakah engkimah a tawpa mihringte chunga rorel saktu tur chu Pathian a nih avangin ni hnuaia awm zawng zawng te hian Pathian chu kan ṭih mai tur a ni tih kha min zirtir a ni. Zirlaibu siamtu hian then hrang hrangah a rawn then leh a, a hmasa berah chuanin a ziaktu tiin a rawn dah a. He lehkhabu ziaktu hi sawi dan hrang hrang a awm a, kum zabi sawmpariatna leh kum zabi sawmphakuana thleng vel kha chuanin an rindan tlanglawnah chuanin Solomona ziak nia ngaih a ni a. Amaherawhchu tun hnaiah kum zabi sawmhnihna hnu lam atang hian zirmi thenkhat ten Solomona ziak a ni thei dawn em ni? Ti te in sawiselna kan ti dawn nge niang, eng emaw chipna kha an rawn nei leh ta deuh a, an rin danah chuanin Lal Hezekia rorelna leh kaihhruaina hnuaiah khan mithiam thenkhat ten an ziak ang a, chu chu Hezekia ho khanin an en dik ang a tihian a bu in an rawn chhuah a niang a tiin ngaihdan an siam a, chutah chuanin he thuhriltu piah lamah hianin Isaia kan tih te, thufing te kan tih te leh hla thlankhawm kan tih te hi anni ho chuan an buatsaih a niang, an thuken te pawh a inzul deuh e tih khanin ngaihdan te pawh kha an han siam a ni. Chutah chuan tu ziak nge niang tih kha sawi ngawt a har hle mai a, ṭanchhan tur ṭha tak kha an nei ve ve a, Solomona ziah nia ngai te leh Solomona ziah a ni chiah lo anga tia ngai te pawh khanin ṭanchhan kha an nei ve ve a ni. Hei han en ta ila kan hmuang hianin Solomona ziah A nih ringtute'n a bu chhunga thu ṭanchhan an neih te chu Ena-ah hian Jerusalem lal Davida fapa a nih thu a sawi a, bungkhat chang khatah Bina-ah Jerusalem-a Israel-te lal a nih tawh thu a sawi bawk a, pathumnaah a hmaa Jerusalem-a awmte aia a fin zawk thu a sawi. Palinaah ama chena tur in a sak thu kan hmu. Ina-ah chhiahhlawh leh ranrual tam tak a neih thu tarlan a ni. F-na hmei tam tak a neih thu kan hmu bawk a, G-na mite hriatna zirtira thufing tawi tam tak ngaihtuah a zawng chhuak a remfeltu a ni tih kha a ni a. Hemi an en mai pawh hianin Solomona nuna thil thleng Bible ziak danga kan hmuh ang chi nen khanin a induh em em mai a ni. Lal a ni a, temple a sa a, tin ama chhena tur inte a sa a, tin hmei tam tak a nei a, a hausa a, ranrual tam tak ang chi te a nei a, tin A hmaa midang awm tawh, lal awm tawh zawng zawng aia a fin thu te pawh kan hmu a ni. Chungte avang chuanin Solomon-a ziah ngei nia ringtute hianin kan chhan tur hi tha tak an nei a ni. Chutih rualin lehlamah Solomon-a ziah a nih ring chiah lo tute pawhin tan chhan an nei ve leh tho a, a bu chhung atang pawh hian an en ve leh ta ila hei. Pakhatna, a ziaktu hi lal khua leh tui zinga mi tawngin a tawng tih a ni a, chu chuanin lal ni loin khua leh tui mipui zinga mi niin a ngaih thei a ni. Heti lai bunga changriat changkua thuah hian tin, Bina mi midang chungah pawi khawpin a inti lal thin a tih tawngkam te hi Lalkhua leh Tuizinga miin lal a demna tawngkam niin a lang tih khan bungriat changkua mi kha rawn tarlang leh a. Lal chu ni sela ama chanchin kha a sawi tihna a ni dawn a, chuvang chuanin Solomona kha chu ni chiah dawn em ni kha an han ti deuh a. Sina roreltu thil tih dik lo a sawi. Mi a an dah sang a, mi hausa an dah hniam hlauh te, chhiahhlawh sakawr chunga chuanga hotu ke a kal zawk hlauh thu a sawi te leh ramin nawm chenna ngaina mi lal a neih thu a sawi te pawh hi khua leh tui zinga miin lal a remna tawngkam niin a lang tiin an rawn dah leh a. Khangte avang khan a awm ang ve viau a, amaherawhchu Solomona khan ama chanchin kha sawi kher lo pawhin an chhe vela lalte leh Israel lal lo ni tawh dangte chanchin pawh kha a sawi khanin a rin theih a ni. Lal tha leh tha lo tam tak an awm tawh a, chuvang chuanin tuna an rawn tan funga hi chu tlem chuanin keimahah chuan a phet deuh ni chuanin kan ngai deuh hlek a ni. Kawng lehlamah chuanin hmanlai hianin mi hming tha deuh leh mi lar deuh te hming chawia thuziah hi an uar a, eng emaw an ziak a, kha kha mi rin a hlawh theih nan te pawh a ni ang chu. Khami hun laia thuziak mi lar emaw mi hming tha deuh hming khanin an han dah deuh chawr a, chu chuanin an thuziak te pawh kha a ti rinawm deuh te pawh a nih hmel a. Chutiang ang chuanin thuhriltu pawh hi Solomona ziak ni loin tute emaw ziah kha Solomona hming chawi hianin an hmeh bel a niang tih a ngai pawl kha an awm a. Zirmi thenkhat hemi Lazare Guo an tih te phei chuanin Solomona ziak ngei a nih chu a ring a, chutih rualin Saltan hnu lamah khan tuten emaw an khawih danglam leh anga an siam rem anga an be leh hlek a niang tia ngai pawl te pawh kha an awm ve leh bawk a, chutiang ang chuanin ngaihdan hrang hrang hi a ziaktu ah hianin a awm a ni. Chiang tak kha a awm thei lo a. Juda hote leh Kristian te zingah kum rei tak chhung Solomona ziak anga ngaih a lo ni tawh a, chuvang chuan keini pawhin Solomona ziakah hianin ngai mai ta ila a hahdamin a rinawm a, chutih rualin midang pawh in an ziak a ni ve thei a ni tih erawh kha chu kan zir a ni tih kha hre ta ila tha nge. Ka ka thenkhatna a ni a, thenhnihnaah hianin a ziah hun an ti leh a, hei pawh hi a ziaktu a zir khanin a inang lo leh nuaih mai a ni. Mithiam thenkhat chuanin thuhriltu bu hi Aramaic tawnga ziak a ni a, chu chu Hebrai tawnga lehlin leh a ni tiin an han ngai a, an han zir chhuak a. Chutiang ang a nih chuanin BC zathumna vela ziak a nih kha a ngai dawn a ni. Ngaihdan zau deuh Dangah chuanin BC 450 atanga BC 200 inkar vela an ziak a nih a rinawm a. Mi tam ber rin danah chuanin Babulon saltan hnu Greek hote hun lai BC 300 atanga 200 inkar vela ziak ni khan an ngai a. Chumi an han rinna chhan pawh chu a tawngkau chheh vel hi khatiang ang hun laia an tawngkam hman dan eng khan inzul deuhin an hria a ni. Heti hun lai hi Aigupta lal ah Ptolemaia te an awm hun lai a ni a, hetiang hun lai hian Juda hote an dinhmun a tha lutuk lo a, chungte avang chuan a ziaktu hian thukhuh ang reng takin an dinhmun chu lo harsain hreawm deuh mah sela, an fina Pathian a rinna an nghah a pawimawh zia a rawn tarlanna ni khanin an han ngai ve deuh a. Thenkhat dang leh chuan Persia hun BC 450 atanga 350 na inkar bawr vela ziak ni khanin ngai pawl khan awm ve leh bawk a ni. A ziaktu chungchanga Solomona ziah nia ngaih kha a hahdam thlak niin kan han sawi tawh a. Chutiang a nih chuan Solomona hun lai kha BC 970 atanga 931 inkar vel a ni a. Chuti a nih chuanin thuhriltu pawh hi Solomona hun chawhnu lampang a ziak niah khanin ngai mai ta ila a hahdam thlak lehin a rinawm a ni. Kha kha then hnihna a lo ni leh ta a, then thumnaah hianin a bu hming a rawn ti a. Hei Mizo Bible-a thuhriltu kan han tih hi Hebrai Bible-ah chuan a bu hming hi Kohelet tih a ni a. Chumi awmzia chu remkhawm tih emaw, vantlang pungkhawm tih emaw kha a ni ta a. Kristiante chuanin kalkhawma a hotu emaw, thuhriltu emaw tih khanin kan han dah deuh bawk a, chungte pawh chu a kawk thei deuh vek a ni. Assembly, pungkhawm, kalkhawm ho, thil inremkhawm kha mi sawina kha a ni a. Greek Bible-in Ecclesiastes tiin a lo dah a, chu chu Latin Bible leh English Bible ten lo la chhawng lehin Ecclesiastes an rawn ti chho a, chu chu keini ina thuhriltu kan lo tih hi a lo ni ta a ni. Hmanlai Juda ho inrelbawl danah khan inkhawmna hruaitu leh thuhriltu kha mi pakhat anga ngaihthei leh dinhmun inanga ngaihsawi kawpte lo nih thin avangin chutiang ang chuanin keini pawhin thuhriltu tih kha kan han hmang chho a ni. Kha kha then thumna a ni a, then lina hianin a bu chhunga thu langsar zual te tiin a rawn dah leh a, hei chi hrang hrang thu pali panga vel lai mai a rawn thlang chhuak a, heng hi a ngaite pawh sawi nawn a ni a, chung chu mal malin han thlur thla leh ta ila a hmasa berah chuan engmah lo mai tih kha a ni a, thuhriltuah hian engmah lo mai tih te, engmah lo mai mai tih ang chi te pawh kha a sawi uar hle mai a, a hmang rim khawp mai a, Bible a lang 60 Deuh thaw hi thuhriltuah hianin engmah lo mai tih hi kan hmu a, vawi 25 zet a bu chhungah hianin a chuang a ni. A pahnihna chuan ni hnuaiah tih hi a lang zing leh khawp mai a, vawi 29 lai he lehkhabuah hianin a chuang a, ni hnuaia han tih te, ni hnuaiah han tih ang chi te, tin, ni hnuai han tih leh van hnuai tih pawh hi awmze thuhmun khawvel zawng zawng kawka sawina a ni a. A pathumna chuan zawng zawng tih hi thuhriltu ziaktu hianin a uar zawnga thu kalpui nan a hmang rim hle mai a. A bu chhungah hian zawng zawng, zawng zawnga, zawng zawnga, zawng zawng te han tih ang chi hi vawi 50 zet hmuh tur a awm a ni. Palina chuan thawhrimna tih a ni a. He thu hi thuhriltuah hian vawi 13 lai kan hmu a. Thuhriltu hian thawhrim hrim hrim a dem lam ni lovin Pathian tel lova thawhrim khanin awmzia a nei lo a, engmah lo mai a nih zia kha min zirtir a tum niin a bu pumpui atang hi chuanin a lang thei a ni. A pangana chuan finna tih hi vawi 26 zet a rawn hmang leh a, mifing tih pawh vawi 22 vel sawi lan a ni bawk a, chuvang chuan Finna kan mamawh a, chu finna chu Pathian ṭih aṭanga inṭan a nihna kha thuhriltu hian min kawhhmuh pawh a tum niin a lang a ni. Paruknaah chuan khuarel kan tih ang chi, khuarel kan tih ang chi kha a lang nasa leh khawp mai a. Bung hnih chang 14na vel aṭangin khuarel tih hi a lo lang ṭan a, chuti chung chuanin vawi sarih lai a lo lang a ni. Bible-ah hianin khuarel han tih hrim hrim hi vawi sawm Sawi lan a ni a, chung zinga vawi sarih chu thuhriltu-ah hianin kan hmu a ni. Vawi thum danga kha hmun danga mi a ni. Chutiang ang chuanin tawngkam hman ngaite han uar bik ang chi te kha chu thuhriltu-ah hianin an nei thin a. Khang te khanin awmzia kha a nei deuh zel a ni. Tuna kan han sawi chang pawh khan kan hre thei mai awm e. Tikhan zirlai chu kan han Zir zo a, tu ziak nge, eng huna ziak nge kan tih te, eng nge thu uar kan han tih ang chi zawng zawng te kha thenkhat kha chu chiang taka sawi theih a nih rualin thenkhat kha chu rinthu deuh te pawh a ngai a. Solomona ziak a lo ni emaw ni lo emaw, a ziah hun thu ah pawh BC 300, 200, 450 tih te, hetah Solomona hun lai 931 hnu lam deuh khatiang ang vel pawh kha lo ni sela, a pawimawh ber zawka chu eng nge min zirtir a tum a, eng nge ta chang hian kan zir chhuah tur Pathian ṭih hi kan tih tur a ni tih laia kha rilruhin hre lawk ta ila a ṭha awm e. Kha kha zirlai kan zir thei a ni a, hei sawi ho tur hi a rawn dah a pahnih, Pathian ṭihna tel lova nun hi engmah lo mai a nih zia sawi ni se tih a ni a. Hei hi chu keimahni ah hi chuan a chiang mai ṭhin a, amaherawhchu Pathian awm ring lo kan tih te ah te hian engtin nge An nun hi an hman bik aw tih kha chu a va hriat theih chiah lo a, amaherawhchu mangahna tawp tak tak an han tawh chuanin an buai ve tho chu a nih hmel a, keini chu Pathian nen a nih thin avang hian a chhe ber tur angah pawh hianin beisei te kan la nei thin a, he khawvela bei a dawn viau tawh pawhin thinhu piah lamah beiseina te kan la nei leh thin a ni. Ravi Zachariah-a a kuat fo thin. Atheist kan ti dawn nge Skeptic David Berlinski-a te pawh khan science a innghah ringawt chuan engmah tak tak hi nun nghahna atana hman chuanin mihringa kan nunna kan zawhna pawimawh tak tak engvang nge kan lo awm, khawi nge kan kal dawn, engti turin nge khawvelah hian kan lo awm tih ang chi zawng zawng te hi a chhang thei lo a ni an lo ti tawh a. Chuvang chuan anni pawhin zawhna an neih hi Pathian atang lo chuanin an chhang thei bik lo a, kan nun hi Pathian tel lo hi chuanin a tawp khawkah chuan engmah lo mai a lo ni. Ka ka chu sawi zui tur tam tak inneiin a rinawm. A pahnihnaah hian he lehkhabu hian eng kawngin nge min fuih a tum nia kan hriat le tih a ni a. Hei chu a lehkhabu bung sawm pahnihnaah pawh khanin a rawn sawi chiang a, thukharnaah khanin kan la zir thleng chiah lo a. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian ṭih la a thupek te vawng rawh. Chu chu mi zawng zawng tih tur chu ni mai tih khanin thuhriltu ziaktu hianin min kawh hmuh a, min fuih a ni. Chuvang chuanin kan finna kan theihna te, engkim mai kan thawhrimna te, kan hausakna kan sum leh pai kan hmelṭhatna zawng zawng te hi Pathian nen lo chuan engmah lo mai a ni. Chutiang chiah chuan kan retheihna emaw, kan chak lohna emaw, kan sualna emaw, engkim mai pawh hi Pathian nen lo chuan Engmah lo mai bawk a ni a, pawimawh berah chuan Pathian ṭih kha min kawhhmuh tum niin kan hre deuh a ni.